Ole chibai ule tu na kan lo review le tu ra hi Wonderchef Athena cookware set ani a in mu thei chun heng ho hi ni a frying pan tla hian a oma an thickness a hi heng ho hi 2.5 mm ani a ti chun an diameter hlai zawng a hi hei hi 24 cm ani a ti chuanin hemi tawa hi 25 cm ani a ti chuanin hei hi wok hi 24 cm diameter ni a ti chuan an thir thickness rim hrim a kha 2.5 mm vek an ni a ti chuan hetla hi hmuh theih a hei ta hian an liter hi 2.6 1.7 le 25 cm ang kha ni ti chuanin tlahin glass lid a chhawma I he glass lid hi tlai pawh hian a hman thei tho boka a lid a hei ti chuan a glass quality te hi tha em em a handle te pawh an tha a tiang khanin ti chuanin an hnuai lamah hian an vai hianin hemi induction base hi an nei tel vek bawk ani an quality thaina mawi em em mai a ti chuan an color hi hmuh theih ang hianin hei light blue lampang ani a hei pawh hi light blue vek an nih hi hmuh theih chuanin I khang ho kha an nih na ni a ti chuanin a chhung hi anodized non-stick coating vek an ni a an quality hi a tha em em an mawi hnai em em mai bawk ani heng ho hi Wonderchef Athena cookware set ani